Tichuanin ih kan thupui lamah kan lut dawn ila, kan thupui tlai ngai lo Pathian tih hi ih kan thlan chhan tak hi chu keima nun ka han in en hianin Lalpa ropui zia te tlai tawh anga ka ngaihah pawh Lalpan ka tana thil buatsaih a lo neih te ka han hmuh hianin he thupui hi thlan ngei thain ka hria a, ih chutih rualin he thupui hi ih Mi lian tak tak, mi hrawl tak tak ti ila kan upa te Pastor, Reverend tiang ten an sawi nasa tawh khawp mai a, ih chutih lai karah keimah a ih a fiah dan ang te a rawn sawi chhuah te ka tum dawn a, ih rilru tawngtaina te pawh min lo neihpui turin ka han sawm bawk cheu a ni. Pathian thu thianghlim i ngaithla ang u. Habakuka bung hnih Chang thum, Inlarna hi hun ruat chhung atan mai a ni nghe nghe si a, a kinni chu a hnai tial tial a, a thlawn lovang, rei deuh mah se nghak rawh, a lo thlen ngei dawn avangin a tlai chuang lovang, a thu thianghlim te Lalpan malsawm rawh se. Amen. Hei mihring te hi han Enge rilru hmanhmawh chi hi kan nia. Ih thil Lalpa hnena thil kan dil pawha a chhanna hmuh in beisei nghal, hmuh duh nghal hi kan ni tlangpui thin a. Hei hianin ih kan tum loh ramah te hian min hruai phah fo thin a. Ih engvang nge tih chuanin hmanhmawh hi a tha lova, Lalpa hnathawh nghak hman lova keimahni duh dana kan lo kal hianin a tawpah kan beisei loh ah te hian min lo hruai luh phah fo thin a. Ih tichuanin ih kan sawi duh chu hei Pathian ringtu ringtu tam tak te nunah hianin ih kan hmu thin ang a, Lalpan a ropuina te a a hnathawh te ih tlai tawh anga an ngaih hnua Lalpa malsawmna an dawn te kan han hmuhpui hianin a lawmawm kan ti em em a, ropui kan ti thin ni. Chutih rual erawh chuan keimahni nunah ngei hianin ih Kha Lalpa hnathawh kha lo thleng ve thei lo tura ngaihna te hi kan nei thin a nih chu. Engatinge mite chungah chuan sawtiang saw a thleng a, ih beisei an neih tawh loh hnuah pawh Lalpan an tan hna a thawh sak a, kawng a hawn sak a ni tih kan hriat a, kan lawmpui ang hian kan nunah pawh hian thleng ve thei a ni a. Amaherawhchu Ih heta ka sawi duh pawimawh deuh chu ih kan lo hmanhmawh thin lutuk a, ih keimahni nawm sak duhna te maw keimahni ham thatna tur te um hianin ih kan duh dan leh tha kan lo tih dan ang te hian ih chak deuh hian kan kal a, ih kan dai phelh pheng phung thin a nih chu. Tichuan a tawpah mang angin lungngaiin Lalpa bawk kha kan au leh thin a, ih chutah chuanin Lalpa ih Lalpa hi hna thawk tur hian hun hi kan pe hman lo a nih chu. Lalpa ih Lalpa hnathawh hi kan nghak hman lo, kan lo hmanhmawh lutuk a ni. Kha kha ih a pawi thin em em a chutah chuanin a tawpah chuan ih Pathian ah te vuina te kan lo neih phah leh thin a, kan dilna pawh chhanin a awm ve ngai lo tih te kan lo tih phah thin a ni. Khatah khanin hmanhmawh lova dawh theih a tul zia hi Ih eng nge zah inah hian inhriat thar tir leh hi a pawimawh hlein ka hria a. Tichuanin kan Bible kan han chhiar chuanin ih Pathian hi tlai ngai lo Pathian a nih zia hi ih mi chi hrang hrang te chanchinah hmuh tur a awm a. Ih chung zawng zawng chu kan sawi seng lo anga zan inah ka han sawi tel duh chu Lazara chanchin a ni a. Lazara chanchin hi chu a lar a kan hre fur tawh a. Ih Sawi hmaih theih chi loh a niin ka hria. A chhan chu Lazara nunah hianin a chanchinah hian Pathian ropui zia tlai ngai lo a nihna kha a lan chian em avang khan sawi tel ngei ngei ngaiin ka hria a. Lazara chanchin kan hriat angin Lazara kha dam a dam lo a, ih chutah chuanin ih Lal Isua kha hmun dangah rawngbawl a awm lai kha a ni a. Tah chuanin a farnu Marthi leh Mari te khan Lal Isua hnena Ih thu va thlen tur khan mi kha an tir ta a, ih i hmangaih Lazara a dam lo ve tiin thu an va thlen tir a. Amaherawh chutah khanin ih Lal Isua khanin ih engtin nge a lo chhan kan tih chuan Johana bung 11 chang liah Tin Isua'n chu chu a hria a, he na hi thihna tur a ni lo, Pathian mawi nan a ni zawk e, Pathian fapa chu hemi avang hian a la mawina turin tiin a lo chhang a ni. Tin khami hnuah khan Lal Isua kha a rawngbawlna ni hnih dang a la awm leh thu te pawh kan hmu a. Ih khatah khanin ih Mar Mari leh Marthia farnu te tan khan a hriat eng hriat thiam a har viau in a rinawm a, mak an tih ve ngei kha a rinawm a nih chu maw. Ih Lal Isua khan Lazara thih atanga ni lina ah chiah khan a han kal a. Umm hei an sawi danah chuan Juda te danah kha chuanin ni thum chhung hi mithi. Mite hi an in an nghak thin a, a chhan chu thawh lehna ni thum chhung kha chuan thawh leh theihna hun an nei ni khan an ngai thin a. Ih chu chu Lalisua khan ni thum pelin ni lina ah Juda te rin dan pawh ih an rin dan pawh eng nge hnawlin maw an rin dan kha a thleng dik lo a ni tih fiah nan kan tiang chu a ni lina ah a kai tho a nih kha. Chutah chuanin hetah hian zir tur tam tak hi kan nei a ih Lalisua kha khatia Lazara ih Lazara hmu tura a han kal khanin ih Mari leh Marthi a farnu te kha an lungawi lo a ni. Ih enge Lalisua lakah khan an vui ve a ni. Lalisua demna tawngkam te kha an chhak chhuak tih kha a hriat theih a. Chu chu ih engtin nge kan tih chuanin Chang 21na leh chang 32na ah khanin Lalisua an hmuh vel leh a an sawi hmasak ber chu, Lalpa, heta awm ni, heta awm ni la chu ka nuṭa a thi lo tur an ti ve ve a ni. Ka an tawngkam kha ngun taka ngaihtuah chuan Lalisua an dem a, Lalisua lakah an vui a, an lungawi lo tih kha a hriat a. Anmahni chan leh dinhmun ngaihtuah kha chuan an dem awm miah lo a. Amaherawhchu Lalisuan ih An beisei lo leh an rin lovin ruahmanna a neih avangin ih Lazara kha a dam loh mai pawh ni lovin a thih kha phal sak a ni. Maw? Lazara kha a duh chuan ti dam thei a ni lutuk, amaherawhchu kha damna thlen tir kha a tum a ni lo a, chu aia ropui zawk thihna ata kaihthawh leh kha Lalpa thil tum a ni. Hallelujah! Hei hi a ropui hi ka ti lutuk a, ih Hei hi kan nunah te pawh hian maw ih Lalpa hian harsatna hrehawmna kan tawh hi a phal. Engvang nge tih chuan chutah tak chuan Lalpa ropuina a lo lan chhuahna tur vang zawk kha a lo ni thin a ni tih kha ih a chiang em em a helai changah hianin ih a ropui hi ka ti a. Tichuanin Mari leh Marthi te khan an la ring thei lo fo a ni tih kha a hriat a. Lali chuan thlan an thlan thleng a, Lali chuan lung hi eh La sawn rawh u a tih khanin ih engtin nge Marthi khan a tih tih chuanin Lalpa ih Lalpa a uih tawh ang a thihna ni li lai a ni tawh si a tiin a chhang a nih kha maw. Ih khatah pawh khanin Lazara kha kaihthawhin a awm leh dawn, an nuṭa kha kaihthawhin a awm leh dawn tih kha rin ngaihna an nei lo tih kha a hriat theih a nih chu. Hetah tak hian ni Lalpa ah beiseina kan nei tawh lo a, Lalpan a hei chu min tihsak thei tawh lo ang kan tihna chin ah chiah hian Lalpa hian kan beisei lo leh kan rin phak bak aia nasa hian a ropuina a rawn lan tir a. Ih an un an nu tap an nu tapa dam lo ti dam lo ti dam lo ti dam thei reng khan ih Tidam duh lovin thihna ata zawk a kaihthawhna kha a ropui em a, kha zawk kha Lalpan a thil tum a ni tih kha a chiang a. Ih, tichuanin heta Mari leh Marthi te nun atanga an ih zir chhuah tur pawimawh ni a ka hriat chu Mari leh Marthi te khan ih hmanah hman zanah pawh sharing naah khan ka sawi tawhin ka hria a, ih Lalisua hnathawh te tam tak kha an hmu thin a, an mitin an hmu a, an bengin an hria a, tihdamna a Lalisuan a tih zawng zawng te kha an hmuin an hria a. Mahse chuti chung chuanin ih hetah hian an nuṭa kha kaihthawhin a awm thei a ni tih rinna an han nei lo laiah khanin ih ka nun hi ka in enfiah a nih chu keipawh Lalpan hei Hun hei leh chen hi mal min sawm a, min kaihruai tawh a tiraw? Hei leh chen min kaihruai tawhna kan chanah hianin ih engati nge hei Lalpa hian hei ai nasa pawh hian min la thawhsak thei a ni tih rinna hi kan neih loh thin le tih hi in ngaihtuah chian a tul viauin ka hria a. Tin, Mari leh Marthi te Lalisua laka an vui ang khanin keini pawh hi ih kan Pathian lakah hian vawi engzat hi nge kan lo vui ve ang ti rawh u. A malsawmna chhiar sen loh kan dawn lai kara kan duh pakhat, kan mamawh pakhat emaw kan han dil leh a, chutah Lalpa hin min chhang lo a, Lalpa hi a ngawi reng a kan han hriat chang te hianin kan vui a ni ti rawh u. Khang a hmaa min thawhsak zawng zawng thil tha min tihsak te kha kan theihnghilh a, kan hre duh tawh lo a, Lalpa ah kan lo vui leh thin a. Mahse chu chu ringtu dik tak te nun dan tur hi a lo ni lo a, ti rawh u, vui thei hi kan nih loh zia hi a malsawmna hei zat kan dawn tawh hnuah hian vui thei kan nih loh zia hi ih chu ih Mari te nunah khanin inzir tur tam tak a awmin ka hria a. Tichuanin Lalpa hian kan tan ruahmanna fel tak a nei a ni tih hi ring tlat ila ih tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a. Tin, hei eng nge hma hun te kan ngaihtuah nasa thin a, kan dinhmun te kan thlir a, ih mite dinhmun leh kan dinhmun te kan khaikhin thin a. Tah chuanin ah lungawi lungawi lohna te kan nei ve thin ni tiraw u. Hei engati nge mite an chan tha an chan lai a tiraw kan kan chan kan han en a lungawi har te kan ti thin a nih chu. Mahse maw hei hi hriat reng tur Lalpa hian mitin tan kan chan tawk ang theuh hian kan chungah hian a malsawmna hi min pe tih hi hriat tlat hi a pawimawh hi ka ti em em a. Tin, Mihring lam atang chuan Lalpa remruat hi hriatthiam hi a har thin a, ih kan thil tawn te, ih eng nge harsatna zawnah te Lalpa a rinna nghah tlat te hi a lo har em em thin a ni tih te kha ka han ih sawi tel duh a. Tichuanin ih Testimony ang deuh reuh pawh ni ni deuh reuh siin kan sawi tel duh chu hei a tlangpuiin heta group a rawn awm khawm te inkhawm te hi chu ih kan hnathawh a inang deuh vek a ih hetah te hianin umm mahni insitna te ih mahni hei inkhawngaihna te hi a nasa duh em em mai a, hei eng nge mite dinhmun han thlirin kan dinhmun inthlau lutuk te hi Lalpa ah vuina te hi kan neih fo hi a rinawm a, ih chutah chuanin ka eng nge ka sawi tel duh tih chuanin ih keipawh hei School te kan han kal a, kum naupang te in tian ram dangah hnathawh a ngaih avangin ka ka zirlai te chhunzawm thei lo in ten ka awm ta a. A tirah chuan ka hrethiam lo em em a, Lalpa lakah hian ka vui nasa thei nih chu. Ten thian ten zirlai te an zir zau a, degree te an la a tiang khan tunah te chuan hna tha tak tak te thawk in ih an awm tawh a ni. Chungte ka thlir chuanin Lalpa remruat hi hriatthiam har hi ka ti ve thin nih chu maw? Ih hei a fair lo tih chang hi ka nei ve thin nih chu. Ih Pathian malsawm ka dawnga zirna ah hian a ih ngaithla dan min lo thiam sak ula, zirna ah hian a hnufual pawl hi ka ni ngai bik lo a. Ih chutianga hei Lalpa malsawm dawnga ka awm laiin ih zirna chhunzawm zel duh pawh ni ila a theih loh a, kawng dang zawk Lalpa min lo ruat sak hi hriatthiam har hi ka ti em em a. Ih lo zir chhunzawm zel ta ila chu tuna ka thiante dinhmun ang hi ka dinhmun a ni ve thei a ni tih ang khanin ka ngaihtuah ve thin a nih chu. Mahse, Lalpan ka beisei phak lohin eng nge he dinhmun hi min piang tih ka rin phak ngai loh hi zaninah chuan min pe tawh a. Hei hi ka lawm em em a, ka hmuh chhuah a, ka hriat chhuah meuh chuanin a hmaah ka lo vui thin naah te khanin ka inchhir tawh zawk a ni. Chu chu zaninah hian helai hmuna lo kal khawm te pawh hian ih Kan dinhmun hi midangte nen kan lo khaikhin a, inthlau a, ih Lalpa remruatah kan lo lungawi lo thin a nih chuan hei hi hriat thar ila, Lalpa hianin kan tan hian buatsaih ruat, kan tana ruat hi a nei a ni tih hi hre reng ila ka duh a. A chhan chu tunah hian ih a nihna takah chuan nih mi hmuhah chuan kan hnathawh te hi hnahniam hnahniam hmuhin an hmu a, mahse tiraw kei chu kan hna te hi hna hniam ka ti phal tawh lo. Engvang nge tih chuan maw kan hna hi zahawm asin a nihna takah chuan hei mi chhungkuaah tiraw ram hrangah hnam hrang ei leh in hrang tawng hrangah hriat loh karah kan awm a, chutah an chhungkaw khawsak rel pawl tu ber angah kan awm ta nia. Chutah hei i tlawmngaihna nun te kan nei a ngai a, dawhtheihna inzir tur tam tak muah chhungkaw roreltu ang bera kan awm te hi a va ngai thin a nih chu. Chutah chuan enteh u kan mawhphurhna hi a sang asin. Miten heng zawng zawng hi rawn hmu lo mahse an hmuh loh chinah chuan hna hniam an min ti a ni maithei. Mahse maw kei chu kan hna hi Ka zahpui lo a, hei ka thiante pawn enge i thawh min ti ang ka sawi tawp mai a nihna angin a chhan chu a nihna ania, kei chu kan hna hi maw zahawm ka ti sin zawkin a chhan chu rim tak leh dik taka kan thawh chhuah a, kan chhungte kan chawm chu tluka hlu chu awm lo ka ti ni maw? Chuvang chuan zan inah hian kan dinhmun avang tia ah lo insit te kan lo awm palh takin Lalpa hianin ih hengte hi kan a malsawmna a ni tih hi hre thar ila. Tin, a nihna takah te chuanin ram danga kal tur te hianin ih paltlang te kan nei ve a ti rawh u. Interview te kan paltlang a, medical ah health check up zawng zawng ah te heng zawng zawng te kan paltlang te ngai ve a. Duh kal duh tam tak kal thei lo ten awm lai karah keinin he hna he hna kan han nei te hi ih Lalpa malsawm tak meuh meuh a ni a. Chuvang chuan kan hna te hi zahpui lo ila. Tin, chu laia karah chuan Ka lawm leh ropui ka ti em em chu ti hei kei pawh Lalpan ka rin phak bakin tun dinhmun hi min thlen tir a, tunah a tana ka rawngbawlna te sawi tham la awm lo mahsela ih ke ka pen chho ve bek bek chauh a ni a, ih mahse he dinhmun hi maw ka ngaihtuah Na ah pawh hian a la awm chhin ngai lo. Lalpa tan hian ke ka pen chhuak ve ang tih rin ngaihna hi ka nei ngai lo. Mahse ti hian hei rin loh deuhin tunah mi ram atang rawngbâwl thei turin Lalpa'n min hruai a. Chutiang chiah chu zan inah hian nangmahni pawh kha in ni vek a, tunah zanah te hun nei leh nei loin Lalpa tan Lalpa fak turin hun kan pe a, kan han awm khawm te hi hei tluka hlu hi a awm lo asin. Mite chuanin maw hna tha leh changkang tha tak tak lo nei mah se an nun kha a awh awm famkim thei lo. Ih Lalpa Lalpa duhna avanga kan inhmuh khawm a, Lalpa fak leh chawi mawi a, kan intih chak thar tawnna tluka hlu hi a awm lo ka ti ve tlat kei chuan chu chu a hlu ka ti a, a pawimawh pawh ka ti a zan inah hian chuvang chuanin ih Lalpa ah hian vui thei kan ni lova ih tichuanin ka lo hriat dan angin tuna kan hnathawk chung pawh tuna kan hna ang thawk chung hianin eng eng emaw zir te kan awm tih te kha ka hria a, Hong Kong ah pawh hian an awm a khatiang kha khang te kha a ropui a ih Pathian hian heng te te atang te hian nia kan kawng zawh tur ih hetah maw rem min lo ruat sak zel a, kha vang khanin ih tun dinhmun hi kan dinhmun a ni reng dawn lo, Lalpa hian min thlak min thlak dawn, chuvang chuanin ih a remruatah hian lawm thiam zel ila, vuitu ni lova eng dinhmunah pawh ding ila lawm thiam hi a pawimawh hle niin ka hria a, ka rawn sawi tel duh bawk a, tin ih ka rawn sawi tel leh duh pakhat chu ih hei kan nunah hianin ih hei infuih tawn hi a ngai ka ti a, a chhan chu tunah te hianin kei te hi rawngbâwl tura ke rawn pen ve bek bek si, tunah hian he group te hi hre lo ta ila chuan kal ngaihna ka hre lo a ni. Heng te hi Lalpa malsawm a nia, intih chak thar tawn tur reng kan nihna ah Lalpa'n he chhungkua Agape chhungkua min pe te hi a lawmawm em em hi ka ti a. Tichuanin ih ih hetah hian Bible chang ah khanin Abrahama chanchin kha sawi tel leh lawk ka duh a. Ih an chanchin hi chu a lar a mitin in a kan hriat tawh a ni a, Abrahama kha tar lamah Lalpan mal a sawm a, ih fa pek a tiam a nih kha. Ih fa fa pek a tiam khanin Abrahama kha kum sawmkua a nia, Mari kum sawmriat a ni a. Ih hei mihring lam atanga ngaihtuah chuan a awih awm tawh lo a ni tirh aw, tar tawh hnuah chutah Sari phei kha chu hei hmeichhe dan anga thi nei tawh lo te a ni a, kha vang khanin ih a rinhlelh awm tawh a nih chu maw khatiang thil thleng thil mak kha a thleng ang tih kha rin ngaihna kha a awm tawh lo a nih chu. Amaherawh chu Lalpa in ka ti ang a ti a, ih min tiam ang hi chu kan chungah hian a thleng thin a ni tih hi kan hriat a pawimawh hle mai ka ti a. Tichuanin ih Lalpa in hetah hianin Lalpan i sari eh Lalpan a vantirhkoh hmangin fapa pek an nih tur thu a va hrilh khan Sari khan a awi lova, i tar ka nih tawh hnuah lawmna ka nei ang maw tiin lawmna ka nei ang maw tiin a awih lo a nih kha tirh u. Mahse i Lalpan engtin nge a tih tih chuan Lalpa tan thil harsa lutuk a awm em ni a ti. Helai chang hi maw ka duh lutuk. A dik chiah ni tirh u. Lei leh van siamtu kan Pathian tan hian He khawvelah hian eng thil harsa hi nge awm ang ti rawh u, keimahni pawh min siam a maw? Hetiang zawng zawng dintu engkim chunga roreltu hian tih theih loh a nei lo. Chuvang chuanin mihring ngaih a fa nei thei tawh lo, ih an kum pawhina a tlin tawh loh. Mahse, Lalpan pek a tiam avangin mihring ngaih a theih tawh loh pawha pekin an awm a ni. Kha kha a ropui a ni. Kan nunah pawh hian maw ih Kan beisei theih tawh loh, Lalpan min pe thei tawh lo ang, hetiang dinhmunah hian Lalpan min awm tir thei tawh lo ang kan tihna zawnah pawh hian Lalpa chuanin ka ti ang a tih chuan a hun a tihah chuan a rawn che mai thin a ni. Chu takah chuan eng nge tih tur kan neih ve tih chuan dawh thei taka Lalpa hnathawh kan lo nghah hi a ni. Ih chuanin tawngtai a Lalpa a Lalpa a tawng tawngtaina nena Lalpa pawl fo hi a pawimawh Ka ti tel em em a, a chhan chu Pathian ropui zia lan chhuahna kan nuna kan hmuh dawn chuanin tawngtaina hi Lalpa kan pawl theihna a nih avangin tawngtaia tawngtai hi thlah dah lova Lalpa kan pawl a, thinlung leh tih tak zet a ama lam kan hawi chuan maw Lalpa hian kan duh hi min pe dawn em em a ni tih hi a rinawm a ni tirh u. A chhan chu hei ngaihtuah ila, mihring lam atang pawhin ih kan nu leh pa te hnenah mah kan duh kan mamawh kan dil te chuan ti rawh u, nu leh pa te chuan kan duh kan mamawh engkim min pek an chak. Ih, amaherawhchu kan duh zawng zawng hi min pe thin lo, min tihsak thin lo. Engvang nge tih chuan a then chuan kan tan chhiatna min thlen dawn vang a ni a. Kha kha nu leh pa te chuan an lo thlir thui a, keinina kan hmuh phak bak kha nu leh pa te chuan min lo thlir sak a, kha vang khan ih kan duh kan mamawh zawng zawng kha min pe lo thin a ni. Ti rawh u, mahse kan nu leh pa te pawh mihring tho an ni a, lei leh van siamtu kan Pathian phei hi chuan kan hma hun, kan kan nun engkim a hmuhin a hria a, chuvang chuanin ih a hnena kan thil dil, kan ngen ang zawng zawng te hi min tihsak vek lo a kan vuiah te hianin engvanga kan he kan dilna hi min tihsak lo nge ni tih te hi in enfiah hi a tul ka ti a, a chhan chu kan tana tha lo tur maw, kan thlarau min ti chau theitu tur, chak lohna min pe theitu tur te lo nih zawk then avang hian heng hi a chang chuan Lalpa hianin ih kan min pek loh pawh hi a phal thin zawk hi a lo ni tih kha kan sawi tel tawh a. Tichuanin ah Rome Rome Bungria chang 28 ah Kha kan chhiar lawk ang a, tin Pathian hmangaihtu ama ruat anga a ko vate tan chuan an thatna turin engkim a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Amen. Helai hi tuna ka rawn sawi tak ang chiah kha a ni. Ih, kan duh kan mamawh hi Lalpan a hria. Mahse kan tana tha tur ang chauhin kan chungah hian min thawhsak. A pawimawh hle a ni. Ih, heta a pawimawh ka tih zual chu Pathian hmangaihtu ama ruat anga a ko va te tan chuan a ti tel kher a ni. Helai hi ih ti rawh u, a hming chuan Pathian hmangaihtu kan ni, kan inti vek. Amaherawh chu mahni hi in enfiah theuh ila, ih Pathian hmangaihtu tak tak hi kan ni em? Maw, Lalpa hi ka chauhin ami kan lo hmangaih. Chuvang chuan kan Bible chang chuan Pathian hmangaihtu ama ruat anga a ko va te tan chauh a ti. I an thatna tur, kan thatna tura min thawhsak tur pawh hian Lalpa hmangaihtu dik tak kan nih ve hi a ngai a. A chhan chu i kan duh kan mamawh zawng dil ila maw, ngaihven chhunzawm lo ila, Lalpa biak chhunzawm lo ila, Pathian hnenah ka duh ka mamawh ka thlen tawh alawm, a nihna hun a tih ah chuan min pe mai ang ti ringawtin tawngtaina te hman chhunzawm loin Lalpa te be chhunzawm lo ta ila. Khatiang kha ringtu nun tur a ni ngai lo a, Lalpa kan duh kan mamawh kan dil chuanin kan ngaihven reng a ngai, tawngtaiin theihtawpin kan dil a ngai, a chhanna Lalpan a hun a tih a thlen hma loh dawh theih taka kan nghah a ngai tih kha ka rawn sawi tel duh bawk a. Tichuanin ih Daniel-a te chanchin ah khan han sawi tel leh ka duh a, Daniel-a te chanchin pawh hmani zanah khan ih u Hnemtei khan a sawi tawh a, ih A sawi loh zawk i sakei bak nei puk a Daniel a peih luh a nih kha rawn sawi tel chuai ka duh a. I Daniel a sakei bak nei puk a peih luh a nih khanin hei mihring ngaihah chuanin i enge puk a peih luh a nih kha mihring ngaihah chuan thil tlai tawh chhan chhuah theih tawh loh angah te pawh kan lo ngai tawh mai thei a ti rawh u. Hei keimahni chanah han indah chhin mai mai ila sakei bak nei puk a i min paih luh han tum ta se ti rawh u. Keini ni ta ila mahni chakna hmangin emaw remhriatna hmangin tlan chhuah te kan lo tum a, engtin tin emaw kawng te zawna lo tlan chhuah te kha kan tum mai thei a ni. Amaherawh chu Daniel-a chuan chutiang chu a ti lo va, a chhan chu i Engkim hi Lalpa remruat a ni tih hi a hria a, Lalpan sakei bat ngaihpukah pawh paih mah se Lalpan a veng ang a awmpui dawn a ni tih a rin em avang khan an tih ang ang khan a awm a, tichuan sakei bang nei pawh khan peih luiin a awm tih kha kan hria a. Ih tah tak khanin Lalpa a rinna kha Lalpan mal a rawn sawm a, sakei bak nei te ka kha a tih chih chak a, a tih chip chak a, ih Tichuanin hei ih him pialin a tukah khan a rawn chhuak a ni tih kan hriat kha maw? Chuan chuta la ropui leh zel chu Lal Nebuchadnezzar-a khan ih Daniel-a te thil tawn atang Pathian ropui zia a han hmuh khan kan Pathian kan Pathian nung chu a rin ve phah a nih chu maw? A ropui zia hi hei hi ni maw? Keini pawh hi kan nunah hian ti rawh u, keimahni avanga mi hei kan rinna avanga Lalpa rinna kan nghah nasat zia miten an lo hmuh a, chu an hmuhna atang chiah a Pathian an lo rin ve theihna tur khawp hiala Lalpa rinna kan nghah ngam a tul zia kha heta tang hian a zir theih hle niin ka hria a. Ih amah erawh chu ih sawi ang khanin thil hi chu a sawi a sawi hi a awl a, a tak a ti a, nun chhuah pui hi har a harsa thin a nih chu tirh u. Hei vang tak hianin ih Intih chak thar hi a ngai thin a, kan sawi tawh, kan tih, kan sawi tawh hi chu a taka tih chhuah a, hlen chhuak pui thei turin ih hei hi a pawimawhin ka hria a. Ih tichuanin ih keima nun angah te pawh ni se hei ih kum a thar a inthutiam kumin tan chuan chu chu ka ti ang chu chu ka ti ang tih neuh neuh te kha ih member ten in a rawn sawi diat diat thin a, khangah khan kei pawh tiam kha ka nei ve anih chu maw ih a har hi ka ti thin anih chu khang ka thil tiam rawn thlen dawn tak khan ei insum theih te maw dawh theih te hi Ka zir nasa a ni maw? A mak khawp mai a maw? Kan dil ang ang hi chhan hian kan awm nghal tawp mai ka ti kei chu. A chhan chu dawh theihna kan dil chuan maw chawp leh chilhin a rawn thleng tawp dawh tur hi tu tu te hmang maw ni? Tah tak khanin maw kan hriat thiam loh chuanin ih kha kha ih Kan hriatthiam loh chuan lo invenna chang kan hre lo a, sual kan inhneh tir a, dawhtheihna hun a lo thlenah tak khanin kan tumna a hmain ka ti ang kan lo tihna kha kan theihnghilh a, a taka nun chhuahpui kha kan lo thei lo thin a nih chu. Mahse maw, Lalpa nen chuan tih theih loh a awm lo va, chuvang chuanin kan lo tiam tawh ka ti ang kan tih chu a rawn thleng hunah chat hian umm tun hun ngei hi a nih hi a taka ka nun chhuahpui hun tur han ti ila maw tikhan Thlarau Thianghlim puihna in kan ti thei mai zel a ni. Tih kha kan sawi kai lawk a, ih hei kan nunah ih eng nge miten Lalpa hmel an lo hmuh theihna turin kan nun dan hi a nun fimkhur leh ih eng nge Lalpa a rinna kan nghah zia hi nun ih a taka nun chhuahpuitu nih hi a pawimawh em em in ka hria a. Tichuanin ih Bible chang ka rawn chhiar tel leh lawk ang a. Petera Petera lehkhathawn pakhatna bunga chang rukna chuvangin a hun te ah chuan a chawimawi theihna tur che uin Pathian kut chak tak hnuaiah chuan intihnuai ula, anin a ngaihsak thin che u avangin in mangan zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u. Amen. A van ropui tak em ti rawh u. Lalpa hian a hun te ah hian min chawimawi theihna turin a kut chakah maw Lalpa kut chakah kan lo inngah mai hi a tul a. Ih tichuanin ih enge Lalpa hianin keimahni kaltlang hian rawn inchawimawi hi a duh thin a. Ih chutah chuan Lalpa chu chawimawi a awm chuan mihring lam atang keini pawh chawimawiin kan lo awm tel thin a ni. Chutah chuan keimahni han kan zir a ngai a. Chutia Lalpa chawimawia a rawn awm theihna tur chuanin ih Lalpa kutah kan inkawl tir hi a pawimawh em em a, tichuan in manganna zawng zawng ama chungah nghat vek rawh u a ti a, ih harsat manganna te ih mahni mihring pui te ah te chuanin han sawiin han hrilh ve thin mah ila tawngkamin kan inhnem a, ih a ni mai a, amaherawh chu rei a daih thei lo. Chuvang chuanin ih min thlamuana min hnem theitu Lalisua bulah hianin engkim nghat ila kan mangan a hnen thleng ila ih a man min lo tanpui dawn a ni tih kha ih i ring ngam bawk ila. Tichuanin ih tunah kan awm hmun theuhah hianin ih ka sawi tel duh chu ih mahni dinhmunah lungawi thiam ila Lalpa remruat leh Lalpa ina ih Kan nunah hian eng hi nge Lalpa'n hna a rawn thawh ve dawn tih nghak chung zelin leh Lalpa a rinna kan nghah ngam tlat zel theih nan zan inah a thu kan sawi te Lalpa'n kan safai tan mal min sawmsak theuh rawh se.